ton hriat dah khawm pulawm te len deng thil ton fawang rua tui that kum ania tuipuiah pawh tui chu ala tam viau mai a len den na tawh vel chuan anu deuh raih mai bawk nen len deng thin tan chuan han den chu a chakom renga pulawm te pawh hi kum tin len den theia tuiah awm ani chuan len deng a chuak thin ania an khua phei chuan len deng thiam ber an ti ve hial thin ani chumi kum pawh chuan a in sum zo le talowa ama hi patoi lampang fitnga le inches thum vel tur la khi nia ma se asa chu thain ati hrol te chu alian hlom nen han zuam om chu ani hau bik lowa a nget ve tut mai ni len deng tur chana chuak tange ya kum danga aden tran na thin vauli suar an ti mai tang chan teng tran le ta voili nga la eden nuwa chuan arin ai chuan sanga chu an lo om lowa kal anom thin ani ringin a chhak deuh hleka chuan chhawina deng le ta ni aden tirnai chuan alo zia om ta zawk ngeya fing thum vel aden le nuwa chuan sanga pawh kezi ni ai thama chu aman der to mai cholin meite a zuwang wanga me zuk zuwa chuan arin na lai lai chu adeng chhole tanta sanga pawh aman chhole zau zau to lipakhat daidul laia adeng chu sanga chu anlo tam kher maya avoi khadena chuan somthum chuang lai mai chu adeng le ngal luikam lama innuk chuakin a sanga ok te alak zuwa chuan aden na bullok chu abadeng le ta sanga chu aman le nual maya voini thum vel den le hon mai chu atum to ni luyaluta abadeng le chuan a len chu a hnuk zo mang ta hau lo maya a thei top chuan tangin an hnuk shrok maya len po chu a tol ve hrutta vawlama chamuang chang hnuk chuakin a sanga ok chu an ronin per sap sap maya alom viau mai a hnuk chuakim trep tia chuan a zuk hoi le a tuitla puam vek to hi alo ok tel chu lo ni ama chawa om chu a tre tuara a huai chi alo ni vak lo nen a len chu lunga sui ve tin a sanga man sa nen chuna ho ta ngal nal nalani a soi wange ni a soi danin alo hon konga chuan eng mo thom ramsa le sawa thom ni lo thom dang lam chu aron hre ho nualani ome khua thlen chuan azual ko ngal par para tuitla en tur chuan khotlang pa ho chuan kalta a hmun an zuk thlen po chuan pulawm te lena chuan alo lain ok renga an hnuk chuak ta alo puam lian to hle mai nen an kuang kena chuan alo leng de lo le ngal adang chu siamin chu ta chuan an zon ta zoka khochunga chuan kuang hran chu an siam le ta ni an hanin thil zawa kho thenom thlenga an zon hnuwa chuan champhai pain a phai en kol turada kho chhaklam mi alo nia chupa chuan a ruang chu alata ni pulawm te po chuan a sangman te chu ruang tlan lo te hresang to hek lo le avai mai chuna pai tangot mai ni mihring ruang tlan sanga chu ei chu achak om lo ve em bokani thla ai trum khat chu mangai le elara hian luite thekhang hian an kala luilu lama tang chuan an thekang thla sanga le kai kuang po an lo tam viau mai an lo thekang a kha le ma chuan a thangli chu an thekang le thina choma zet an the hnuwa chuan chhun chaw te fakin an chawl ta ni chuti lai chuan engemoni hanrum le dar thin hi an hreta sawasha mai ni ringin an ngai poimo du lem lowa chhun chaw te an fa khama chuan lui thekang tur jan kal le ta ni an thlang maya lilian vak lo chu tuilo lut lak pe na te siamin an thekang le ta chumi lian thekang mek lai po chuan a thil hriat chu ala rum mai aron rum na lampang chu lungte chuan an voma ma se engma ron chuak emo thom han nei zui ma chu anom hau lo mai ngai thatlo na chang po thlem lo chuan an thil ti lai chu an chhun zom le ta
achang chuan an thil hriat chu mihring rumri te pawh ang an ti ve viau thina an han aula chuan chhawn tu reng reng chu an awm bawk si lo chu tianga mihring ani lo ti an hriat chuan an ngai sak tha duh ta lo wa an han ngai sak lo viau dawn pawh chuan an kalna chin zela chuan chu thawm chu a ron in sawn ve zel maya tui tu ni te chu an ring an han chhawn fiam vela pahnih chauh kan ni te an han ti fiama an hlau lo viau mai an nui te lam lam chu a za ani an nui kur kur reng maya thawm ron chua piang chuan fiam thu eng emo chuan an lo changa an nui le bok bok thina mau ha kai an ti chu thleng thlain an thawm hriat pawh chuan ala ron zui zela chuta za chon mak chu an ti ve ta dewani an pahnih chuan fia chu an tum ta an thawm hriat na lama chuan an pheya an thawm hriat chu re ngal makin engma an va hmu tak lowa chuan eng sava emaw thelei ti vel an ni an ringa an let san le ta ni mau ha kaya chuan cholin chuti lai chuan oi kanu hi aron tira rai mai an phuzoka tuini elara chuan a han tia chang tu anom lo min chan lo chuan kan ron vom don che nia ti chuan an vo le ta ma se an ron chang chuang lo wa kanu chu atita lo mai le thlang lampan chuan chu thawm chu chuk zela an hlau ve ta ni in siam sok sokin an hota an hriat thei chung chu thlai chu a re lo wa nui dong zo thla chuan ai thla lo maya an kal thui ta ka chuan hrephak talovin an hriat tak lowa chuan an ngai chu a thale si lo a hma ai ma chuan an hlawa a hma ai chak chuan an kal le ta sau mai ni khuwa po ni tanga an kal ai chuan an thleng ma jok hle nge a an chung te bula an han soya an han hriat dar hnuwa chuan an khuwa kumupa puja sanga chuan tha ai nge ani chu in pui theron be seya in lo hre thiam lo ani don chu atia a pomom viau mai bok ram huai chen chil tui khur a soi tu hi mirin tlak takania wangin zia tlaka ngain he tui khur ram huai chen chil hi karon ziak dona a soyang diak chuan ziak thei don lo mai la ama soyang hian karon ziak le don ani ama ton nge nia an hun laya ram huai la tam zia po a soi ve fo mai renga kami mal ngai dan han zep tel ve le lukila ram huai hi ka ngai dana chuan zumun sahmuna cheng te hian an mutlang pui ni in ka hria ram huai sual hi chu anom te me maya ma se ana zongin mihring hma hian anin lar ngai lem lo nia ka ngai ve tlata an khoming hi chu thai lang tel lo mai la rilru na fal ten lo om takin ama hi chuan zialan kha arem ti viau thona in kan thai lang lo mai don nia han soi tran don ila kan khuwa hian kapi le kapu hun lai tang to om kan nia kho chung ni kum hlun tak kan ni kan lo pan lai chuan in somruk vel chau kan nia pung ve zelin tuna chuan in za somni vel zet kanom to ni kan tui khur tlan hi a hna thaina thiang hnim ema hanin bual te hian kan thap kak zel maya kan fai hmel bik riau zela chu tui chu kan pi pu te hun lai tang to a kan kho tui tlan thina nia thal vai ek char lai po hian a tui hna hi akang ve ngai lem lowa angai de reng zel mai ni chu tianga kum engemaw za kan lo tan to tui khur chu kum khat thal vai ek char lai chuan akang chat ve ti ta tlat maya mitam jok chuan kan khuwa tanga hlawak lawa lui tui te chu an choi pha hialani chumi kum chuan chu kan tui khurin lai chu kan laring tlang le ta keini po tlangwal chu lani chi alo mai la tlangwal tia soi tur chu kan ni ve to ome akum le a chuan ama kumang bok chuan akang chat le ti ta ni tui khur dang hi a chu pa ho chuan rotin kan tui khur tlan aya hla hret si thaem mai chu atlanga tui luan chuan lai china chuan an hi atling ta lung terem kualin atling liam reng maya tui hna lampang chu a that mel viau mai khotlang po chu kan lom viau hloma lui tui choi ngai lawa tui thiang hlim choi tur kan han nei le ta chu kan hlim viau hlom renga
kar khat ve lai kan tlan nuwa chuan tui khur chu choi thei reng lo chuan engtik lai mai po chuan anu phut ta reng mai ni a chan hria anom lem lova kan khopa huai sen ve tak pushil kunga chuan zan khuwa chan tumnen bua saita zan ro ni chuan kan tui khur tlan lama chuan atinu thin tu chu mu ngei tumna kalta aba thlen chuan mun tanga chang lovin kongkoi tui khur lan theina la ya chuna changa hei hi engtin nge chan na hi an hriat thei tia min zo te po anom ve nuka a chan na la ya hian vaibel ek chia a pai chu alo om nual ani a pai hnem dana a chang chuak har viau ni ti po hriat theia zing alo ni chuan tui chu a choi tla kem a fim to em tia va ente chuan pushil kunga tui khur bula alo thereng chu an va hmuwa kholama ron tlan let ngalin an ron zual kowa pa le tlangwal te chu an tlan liam ngal sup sup mai keima nge po kawakal ve nge ngea pushil kunga chal chu ke zong pui tia don lai hian alo kopuk maya ei tu omang mai chuan thisen reng chu a chuan a hnu ma hmu tur chu om hau lo mai thung a hmu tu po chuan makan ti vekani kholama chuan kanin zon hong ta chumini lala chuan pushil kunga chu kan vui liam ngala soizui po hloin ni tam tak chu mi tam tak chuan kan khotui khur thar chu an tri pha renga pa ho chuna tu ka chuan chu tui khur chu a thiang lo ani ringin thria le mai chu an rota choi kham lama chuan tui khur lung rem thiat tur chuan kal ta hlom an va thlen chuan tui chu alo phim le kak to mai pasaya chuan hanin chinin atui chu atui viau hi mole a han dia midang panga lai chuan an ron in ve bok ti chuan tui khur lung rem te chu an thiata a thlang mautluk thum ve la ya chuan a tharin an siam le ta a thian to nge chu an be seya zan ro ni chuan pasai le tui khur tui in ve midang panga te chu an pum chu an a chiam maya thi chu an thiem lova atu ka chuan an tam fel le to hlom ma se an na ve viawaniang zan khat thil thu le ka an por ve fop man tlat mai pa ho chuan an tui khur chiam thar chu vain lein alo phim to viau maya kar khat aliam ma chu tu man choi lo tur tin chumi chung chuan lui tui le arem remami te chu kan choi ta hloma kar khat nuwa chuan tui po chu ala phim tha viau mai choi chu phal to in kan choi ta hlomani tuma hanna le handang lam kanom tak lawa chuan chu tui khur chu kan khuwa chuan tlan bera kan nei ta ni kar khat po ala liam man lawang no pang sawa ve chuan kan khotui khur thria ta ka tui tling chu an tui halin an lo ina pali la yan nia zan lama chuan an pum chu ana le tawak mai pathum lai mai chu an boral ta nge nge ni au pa ber chu dam chuakin an chin te an han zo chuan an thin rim tlang ta viau mai ro rel tulam ten ro rel ngal chuk chu kan duwa ruang te an thla ka thlan nga te halo zo ta ka chuan khotlanga thingphur chu rotin kan khuwa thingphur thei chin chu kan chuak veka voili voinga lai chu kan phur hloma chulai kan tui khur thria tak le kianga chuan chhepnu rin kan halta chuta chin chu ram huai po chu anom ngai talawani an kel pain ram huai mu thin piro moi hi apasal hian an fatino panlai hian wan doi thak tak main chatuan rama pan sana duni se pasal po la mu ve viau tur ni lain afate chu atul pui ta zo kani fa hi pathum nein mei chia hli ran ni nge nge an pa dam lai tanga an chung ko izona ran vul po chu ban san lovin kel beram bong arti vel chu an vul treu hlom an khuwa chuan ran nga beran nia mi po hian mei thae tilo chuan an zaru ve hlom viau mai bok chu tianga ranen kol renga buai kumtin an ni lai chuan a fanu te po a hral pheu bok ano pang berpon pasal anei san ve le ta au pa ve to deuh nen an khopa pakhat ne na chuan aran hul te chu a hral thena aran hul a hral thena tang chuan a kel pa pakhat chu adang lam ta hle maya thil hmu nei ni om tak hian aran cho an chumna thin
ban chu a en reng zel maya aran hulin chu tinga ban ngot mai a en reng zel mai chuan angai te chu ti thalovin angai tuna chu atikal thui viau mai bok chulai ban heng chuan an pa khan aram chu oilai chu athlir thin ti te chu angai tua chuaka mak chu ati tol tol mai akel pa chu hannam chuna tum chuan a nget bur zel mai le ngala ama hian adu huna lut ve le mai zela chutiang chuan kar khat zet chu om to in piro moi po chuan tingai na vak chu hrebik lo an pa thia tangin kumsom ni chuang lai liam le towa an pa tharawani chu aring lem lo thung achang chuan ran rual te chu hlo na yang mai hian an tlan le khut khut thina arte chu tu na yang mai hian thakhong meu hian an tlan dor zel mai ni chutiang ani tak china chuan piro moi mang ang chuan hlo fa ruain an ran chu chhumna in chu thiatin mun tanga an sa thata chuta chin chu aran hul te po pa ngai takin anom ve le thei ta chawani angai tua le chang chuan a pasal nge ani hanrin rum chang te chu anei ve fo thin ni na soi ram huai ti buai ram loma hi e in mi ve takania arei deuh hnuah phei chuan ram huai te po hmu ve fo maya chum khat chu zan ni le ni khat lai mai ram huai ho chuan an hruai bo wa chuta an hruai bo dan chan chin ama ngein min hril hi hanta lang ve le do ni la ama soyang hian kan da le mayange zu ka in tran tir vela hi chuan engma hian min ti boi ngai lowa kum nga vel ka in tak lo lawa chuan ram huai kan ti ho hi ka hmuta fo mai ka voi khat muna chuan ka zurui chatha ka har hlim hian ka khoma chuan milo thut hual thap maya panga lai hian nia zo te ang deuh hian ke palian neya kut an nei tho bok an mel chu ka soi thiam dan chuan chingpirnu hian mu hi nei lo ta se chumi nen chuan ani nang viawin karing ka thu chu milo mel farmaya kalbo ro tia kan the son lop po chuan enga ma chu min ngai lowa an nui dar mai an lo lon le ngal zel maya ruma tang chon ka tlan chuaka miron zui lowa ka chung te la chu ka hril ngam der si lo min haudan tur chu ka hrelok vekani karuma chuan an ri maya an nui le dar thin ti po chu ka hre thei ruma po chon lut ngam to lovin thuthleng se a chon kariak ta to maya kala rui deuh nen rei rawa chuan kalo mu hil chu ni in ka har le meu chuan khuwa chu alo war fel der to mai ni karui po chu are fel towa karuma thom chu ka ngai thla alo re dak to mai vakalin ka ba hong de ka engma chu mu ka nei ta lo ka chung te an tho ve ma chuan ka leng chuak le ta dai maya zu te chu ka in tlem pha ve ta deuh mu le chu ka hlau tlek maya ma se areya chuan ka in na sa le ta tel tela ram huai ho bok chu ka mu le ta karuma bok chon ron lutin karui mu chu miron hiat neu hloma khoi ngal tiat ve lek hian nia som ve la yan ni ka thom na chunga ta chun an luta min sikin min hiat neu mai amang bok chuan an nui le dar thin bok ka korte chu phelin karap vaka ma se karap hlum thei hlom der lo an lo tlan kwal zung hloma ka ke kor chunga chuan an ron lut le ta ka ke kor po phel ngalin ke korte nen chuan room chu ka chua san ta ni chumi zana po chuan room a chuan riak ngam lovin thutlenga bok chuan kariak ta ni ka voi ni muna phe hi chuan thal khat vel zet chu rui boi khop chuan kai ngam ta lo shima thla te halo ve ta ka chuan adu chi lo ni ve nen ka du ai chuan ka tui le ta fo mai zan khat chu rui deuh hian ka honga kanin konga chuan ram huai ho chu mi lo chang le ta thap mai le ka tlan che thei der lo le ngala an kalna lama chuan engma soi buai lo chuan ka zui ta karil ru chuan zui lo chu du viau mai la ka thei tlat lo lai kha amak ka ti na lai takani kan kho chung tlanga chuan min hruai chhawin zu hi min pe a chuta chuan kamu hil ta ni jing ni chhuwa rual vela chuan zu chu min pe le in kan chuak le ta kan pan lam chu
khoi lam nge ti po ngai tu lo chuan ka zui mol ve le ta top mai huan thlam pakhata hian min lu puya chuta chuan anni po chuan zu chu anin ve nin ka hria min pe phal ve hau lo le ngal an in lai chuan ka lo thli reng ringot mai ni nileng chuan an zu in lai chu min en tira an rui ve po chuan ka hrelowa a kha tok chuan an in ve reng mai le ngal zana lo ni don ta ka chuan zu chu min pe ve le in chu thlam chu kan chua san le ta ni kan chuak chi chu ka ming hiam ron aw talang lang hloma min jong tu ten ni ti po chu ka hre thei ngal mai ma se an lam pan chu ka tum chuang hau lawa ram huai ho kalna lam lama chuan ka kal ve zel mai ni lui kama hian min ria pui ta engma chu an soi lo na in an soi hre thiamang mai hian ti tura min tu chu ka ti ngal zung zung zela hre reng chung chuan kein thunun man ngai hau lawa mei te chu ka chema mei chu kil thapin zu bok chu anin le ta ni tui te chu ka lo chu sak zung zunga an mit katlung nge ni ka hrebik lo atuk zinga chuan kan khodai thleng min thla min kir san ta ni keipo chu kanin lampan chuan ka kalta min lo mu piang chuan mak min ti hlom kher mai zo na po ka dong hnem viau maya thudik tak chu ka hril ngam hnom lo nen za zel eng mo siamin ka phamar thei ram ramani anuwa hi chuan zu hi in reng tho mai la ram huai mu khop khopa rui chhia chuan kain ngam talowani kapa thian pain kapa hril hi karan soi ve nge kapa hi police ania mizoram kho sang sanga awm kwal towa suang puilona a postum hian thian a chhara heta a thian chhar hian an duty na he thumak tak mai hi hril ngai thla kanom jok nan ka to nangin karan soi mai ange ka shakir kel vek to bik lo na in ram huai le thasang ti vel hi ton kala nei lova anom po ka ringai lova ngai ruat thiam dan chu ka nei maya eng tiang chia hlom le tri bayom nge ni don ti ka hre thiam phak ngai lo thasang ti vel ataka han ton meu chuan huai sen taka in ti pachan reng chu alo har khop mai kanu le ka phanu mi thla an lo langa in ti pachang ve viau thin mai la zu nen kan lo rui hnana mitui chu atale nge thina ni zan khat ka duty chu folai ni boka ruwa chu atladu cher khop mai khuwa po chumin abo po chu maya latak po a mu thei lawa ka khuwa chu asik deuh le ngal amai ro chu mani to ka inti patling tan chuan na ol chuan lam nan chuan anep lua thung ka duty na inte a chuan khopui arik dar lai chuan ka thu renga trekin aran zom phe zoi mai bok ruwa surin aran zom le ngal maya ka duty na chung rangwa po ari thadu le khop mai bati chi eng teng chung chuan hunol no khanan kan nuin thon thobu min pai chu ka chiar ve muala karinai takin ka chiar tu em mai le ngal ka chiar tu em lai chuan kaum na tanga hlavak lawa chuan mei cheo hian avot lutuk atiri ka hria tungemo tunang ruwa sur hnuai ate chanpui angai don ani hitiin kani hliap nen chuan ka chuaka hlavak lawa nula ruwa sur hnuai ting kun deulap mai votia in kuang kwa chial mai chu ka ba hmuwa ka watlan phei wata eng khosoi set lo chuan abula ka wadinga ni hliap chu ka zona boina nei le lo te kan zota min chang lawa akha tokin avot lutuk atile thinti bak chu duty room a local ro katia a local ve mai bok ni hliap in zon chung chuan duty room lampanin kan kala mel phang thatak mai nia adang deulap mai bok duty room a chuan kalu poya ka han be thina min chang lowa avot lutuk aron tile thin chu bak chu tong lowa karil ru te chuan mi ang lawani don hi kati manani ka betam tabik lawa duty room a hian omveri se ronzong anom tak mielin tin thutlenga thuturin katia a thu ve mai bok keipo cher pakhata ka thuwa kanoi dun reng lai chuan avot lutuk aron tileta kalamaron hoya minen kurti ka hre theya kamit sir chuan ka hmuwa
a hoilet mayang chu ti lain min en takku mai ni chu kawa en chiang chu chiang em mai hian milo en let ku maya ka tirila engemaw tak hian min tham ta er mai a ta wanga ron hoi nge ni minen ti hre tur chuan ka handing hnuaya muang chang ron da ka ni chu hetianga aron da chho hian a hmel ka hmu chiang theita thisen anei lawa mithi to hmel chi chiani kan han kuai herdona adara chuan ka huana a hu ve reng lo ti po ka hreta a vot niak mai bok ka hlawa ka khor tran ta der mai ka en ring lai chuan amita tang chon thisen chu alo luang chuak ngoi mai a khu de bor maya aka tang chon thisen chu alo chuak boka silai chu ka han laka nga ka han tina ka keng zo me ulo nge ni ka khor chena sa ni silai po ka thau hial maya in ti pau khau chu a har nge mai kaninom chil run mai sia arim la chu a chem mai le ngal theilowin ka hnung lama kong khar te chu ka han bana kalum chuak lol mai ruwa su hnuaya chuan ka om deuh wanga kempa chuan tlan ho mai ka durum to in ti pachang luin ka han lu ta alo om to lowa ka bati po athip ka lo ni ka pa thian pa hian sang ni paruka khan zu in na sada wangin min lo boral san to ni chiang zo ka han zo po cha kom khop mai kan pion thilton kan pionin a soidan chuan 97 kumami khania zong raman ti mai PHC tlang atin ka hria chuta chuan chula sakhia changa ka thian panen kal kan nia torchlight ka ken ve chunla chu ka thian pain warung kalo changa nge hatia akeng dai mai sia thimhlim vela sakhi changa ngoi ringa ka thutlai chuan ka hnung lu ka tang hian me cheo hian engtin nge kan ti ang aron tia ka phuzok mai rohung kara revak lo ka thulea are ta hunga chuan ka hota dai mai ka thian pa ka kalpui ve berla chu mei thai ju zuarina zu in pain alo ti zu azu amaya min lo ho san dai to chu ni in ti na soi i hlawem tia ka zo chuan a hun lai khan lo na chang po ka hre chuang lo makati em mai ni atiani a hnuai kal lem tia kan zo chuan kal to lo ati manu ka kumsang ni khan kan nu nen chon pui par changin kan kal lea ka sabaka tha kho chu chhun me tan tin kan vai padena kan siam chungin kan nun ai du khora tham chak dewa hian thomak tak eng thom ber nge ti soi thei si lo hi aron risok sok mai pona chuakin ka thlir chawa engma mu turam si lo ka han chian ngel pon eng hnu ma ka mulo ati ani makve tak chu ni a thian pa a hminga soi takha ka hreta lowa chumi thil ton chu soi le boka lungpui hmun bula lowa neya zana a hming pumin an nawa a thla man soi chiam zel bok ma se lowa nei chung chu ariak lui thowa hlona chang po hrelo atiani ti chuan kanu pakhat beng chet po mei hol roin a thlama hian a zukria ka alo hole chuan I thlam khu amai na cha thei ti na hril an ti bok beng chet kha chuan thomeng ma hre ve thei hek lo le